The Dependent, Bungana, The Homecoming and Legendary End, Ziak tu, Tauchong Ruata, Kumni le Tharuk Chung Zel Bankazut Nua, Katushetu Tezara, Kaukilin ne na chang lau maya, He Katan Hun Chung Hian Thil Tam Takalo Thleng Dang Lam Mana, Kanun Bultran Thatle Nan Engamokatia Ngai Nge Yang Le, Ti Tu Trul Kan Tifel Zung Zunga, Kathom Nohak Lai Bak Engma Dangken Chua Tur Kanei Lau, Zel Chunga Thian Bumro Tak Tak Kachar Man Nuala, Chung Te Chuan Min Ngai Tur Thule, Anni Chu Shareng Turin Min Cha Hlomin Min Mang Tha Hloma, Mun Thum Zeta Paper Shanshana Min Ka Seinfeld Nuwa Min Shruai Tu, Jailer Nen Chuan Main Gate Lampanin Kan Chuak Don Ta, Gate Pon Ka Chuak Chu Boruak Ka Hip Wang Wanga, Kumni le Tharuk Chung Zet Mai He Hung Chung Han Man Mai Chu, Kei Leng Wak Pe Tak Tan Chuan Thil Nuam Sa Ni Mi Lau, Ithau Nel Nol To Hle Mai, Tiin Ka Sir Lama Tang Chuan Mei Che O Hian Naron Tia, Ka En Vata, Miriam Le Anu An Lau Ni, Enge Hetain Ti Ka Ti Vata, O Kan Lau Muak Che, Imotorin, Zavanen Kan Pathumin, Miriam Inu Chuan Na Lau Tia, Ti Binat Na Vei Cher Chedeu Khanin Ka Tan Sana, Tuna Chuan Nu Te Fai Veng Vong Tak Le Thau Lam Deu Alau Ni To, Amel Mu Anu Min Hlim Mel Le Bok, Ka Soi Reng Kha, Heta Hian Rui Na Tura Mulava A Thau Tung Mai Ka Ti Kha, Miriam Mi Chuan Min Lau Ti Vata, Nia, Miriam Mi Chuan Ka Tan Chung Khan Thlatin Voi Ni Tal Min Tlo Zia Thina, Chu Wang Chuan Kanin Mufova, Tuna Chuan Nula Tak Tak Mel Pu Ve Toa, Adu Omina Mel Thale Bok, Ka Farnu Ani Na Mita Tangin Ka Thir Bok Nen Ka Chuang Ang Reng Viau, Ma Sen Nu Chuna Atema Ma In Ka Shatrin. Hey, how tu pa, Iva Thau Ve, Zava Chuan Naron Tilung Lunga, Ani Polo Sarde Ulu Ato Thova, Kom Lau Chung Khan Ka Thutna Thu Berani Boka, A Thau Tanal Po Chu Om Ka Ti Viau, Ma Se Kal Bai Sui Sui Thung, Ike Tina Pekelo, Ka Tia, Nia Ka Sulman Ka Turani Hi, Alau Ti Thena, Miriam Hne Na Tranga Ka Shiat Danin, Proxivon Wangin Na Kean Zai Sak Ngei Maya, Khami Effect Khani Ngei Karing, Sual Wanga Bai Te Chu Tur Tlok Tlok Mai Tur, Ati Zom Zata, Kanui Maya, Kanin Chibai Zuya, Country Na Sonei Tur Kalau Cha Manasin, Miriam In Man Moem, Zava Chuan Ati Zoma, Man Mo Love, Anlau Ti Chuan Country Lama Kanin Zui Pei Ta Diala, Kanei Zo Chuan Motor Ka Khala, Kasira Zava Chua, Anunga Miriam Itenu Fa An Thuthung, Enge Kan Thian Te Chanchin Ka Ti Chuan Min Mel Zova, An Thatlang Tura Ka Ngai, Mala Chanchin Khai Hretakem, Min Tia, Enge Chanchin Anei, Ka Shelo Aniang, Ka Hriat Na Nun Ber Chu Thani Liam Ta Min Ron Tlo Khani Mai, Kalau Tia, A Ron Tlo Chemo, Ati Deu Hua, O Tlo E, Tinge, Kalau Tilet Vat, Thamasa Masale Khan Ruang An Char Ringo Talom, Ashoka Chem Te Zaina Nu Man Mule Ngal, Hemizel Konga Hian Ania, Aruang An Char Na Mun Kan Hlen Huna Kan Ding Don Nia, Atia, Ehe, Chu Chueng Tiklai Khamo, Kati Vata, Maras Ni Som Ni Tain Ka Shia, Miriam Mi Chuan Na Lau Ti Ve Vat Bok, Tinge Min Shil Lau Reng Reng Nang Pon, Kati Zui Zata, Kalau Mang Ngil Dai Ani, Apoi Hle Mai, In Thiam Lau Deu Hian Atia, Min Ron Tlo Ni Kha Kan Camping Chua Tuk Chia Nia, Chu Ti Ni Chuan Ni Som Pasari March Ti Na Ni Chu, Katia, Aron Tlo Hong Lam Che Sukuta Tura Ni Nge Yang, Zava Chuan Na Lau Ti Vata, Enge Ron Ti Reng Renga, Enge Mothil Soy Nem, Zava Chuan Na Ti Zom Lea, Eng Ma Soy Love, Anui Sanga, Secret Min Pea, Enge Mo Soya, Katur Ai Tur Poi Ti Lau Thu Te Soya, Chu Tiang Thil Han Mo Pu Tur Om Soya Nei Ka Shlem Lau, Kalau Ti, Karil Ru Te Te Chuan Khaminia Min Ron Tlo Trum Khan Kuta Tuam Bar Chung Chang Ka Zo Na Min Chan Na Kha Ka Sherenga, Ka Soi Chuak Du Lawani, Ka Soi Chuak Khirangai Na Po Ka Shelau, Enge Mothila Ka Mang Trang Kai Nge Yang, Chu Ta Asoi, Boss, Pue Vunganau James Than Kung Khai Shriem, Khami Khan Ka Bial Nu Atei Khalau Bir Ve Thina,
kan buai deuh hleka ni zan masa khan kanin bak kai dewa chuta chuan kanek ul deuani ati kha engwanga in sual ngei ni meiche pakhat wang mai in sual te chuwa kaloti kha ni ya nia ngai zam mai ka tum deuh nangin Moses a ui pate damdoi tol na salu tu kani so ate bula an lo ti ya kanui mai maya ni zan masa khan ka om ve ti hrelovin ka chanchin a soi zut zuta chauka tui ka in hlan ani ka chua phei chuan kan buai ni deuh mai ati siam lai mel te chu ka mitha alang oi uaya esile evunga chungchanga soilan zau te po ka hrengei ma se ka ngoi tluan ta zoka engemaw tak thilin phu ma om ngei ka ring chuta zawa chuan ms ale felapon piang thar ve to a mz a phei chu ke tp a tein manga an tangkai pui viau ni ome fela chuan pathian thu hril tu a zui mek khuchak laman zinin ka hria sanju po nupe nei ve to kan venga khan anom to lo anin sondai to atia anin saka khan mo kalau tia ninang anin sakha e vungan chu sakdai lom mizo an nilova mizorama munan nei tura nilo tinan danga anin sakte an soi chiat sakne nge chumi nuwa an pas khan cancel sakta ni nan soi anin lu thin kha nei tu ten an sathadu boxia anin son tamai ani an nu po rai pur velu to atile a tu ber khange nei tak ani khalak ro phian ania nei chung hian katia o sen mong liani kha isiem pi hovakan picnic tumaron shuai kha nui chung vek hian nalo tia engemaw soin kan ti pa zela heta hian ding te zawa chuan na ti thuta o chemical wat noya hian ani an char ti paina chuak ngala ka chuak zui ve vat bok ti khan lom lok ruo miriami te hna chuan ka tia kortelian vaklo kalwa chunga po nomina no chep tak maya aruang chu bang nge nga thu chungin an hmuwa chulai venga chuan ina ding ve thlia chu kalwat omna lai tak chu kong kual lai le dam lai dewani ba ka ina in hlat deuh viau buka a fal lai takani zavan michaelan hmu dan vela soipa chuan a trap deuh tro buka khanau kha chu kan tangkai puina hoi sen tak zeta sin aruangan hmu ma deuh kar khana bial nu ve deuh ate te na anin ti buai deuh ni nan soya ma se ti buai te khan engman ti zui lem lo thu an soi box si tunge hetia lo ti tu hi hriat kan chak tak zetani karin dan chuan kan pol min hodeu tu te thil ti ani ngei karing anu le pala chuan min ko deuh reng maya an fa panei chuna ni bok nen a thian te ho min ngai khop mai kan sual te lul nen zawa chuan na ti deuh suapa ka ngoi renga karin dan le arin dan chuin person deuh miriami teina kan chol zoka anin po an lo ti dang lamin in tak taka ang ve to khop mai a fel fai hle bok mana kha chuan a nok rupa zuri manam deuh ruma kat deng le bot penan om reng boka kan ri deuh lui reng thin kha ni ya tuna chuan chu tiang lam chu ni to lo kanin kan thlenga karu maloin kal rapa hei chabi ikal san dan ngai in kan da topa ni kum top lam khan kan nu nen kan ti final nual I thom no thren khat po alo mur deuh mana zawa chuan atia are deuh ruin ka hria room chung chu mur ri manam na sa hle kan naute kan hon min lo ngak tu an om nual boka chung te nen chuan kan thian faya ka thom noi ro zawa te chuan an lo ti fel thlapa wangin a zia om deuh zanri atan uisa kan leya kan baya zu kan in khom lai laya karil ruwa AC4 na lang viau nangin ka phone re box si ka tan chung zong khan voi khat chia min ron tlo a chu po an exam zo tu ka ani nge miriamin first division a pass thu min shila chu bak engma chanchin ka rezui talo michaelan min ron tlo tum khan e funganen christmas don khan an bazar dun lai mu thu a soiro ka hre-thung ka in suma ka bedu talem lova kan hlimin nuam kan ti tlang hle kan nui deuh ham renga chuti lai chuan phone a ron riral rala kan nau pakhat chuan a lo changa o
ole ti pa chuan phone chu ada a pin local te se ti aron tia choi kan siam lak lo wangin ka chang lem lo puar zetin cho kan eya then khat choi theilo chatla anom bok then khat ei trewan online then khat ei manglo anom boka pe ka berra buai thak le ta tunge thin tirim ti hria tur om si lo chuan ati tawa chok ei don chuang lo tin sofa a thu buluk luka ka chak ve to kalom tuma ka hlau lo ati thul a cher cheve in a zor ve boxia tu han ne thei mele ro apulo chiang hle thung azia kan hriat to wangin kan en liam mai thin kan pin voi ni zet kal turamin ko ta ka wangin ka kal ta nge a in ka han lut chu mel that dan le sexy dan ala ngai reng he nu he mei che mel tha chu ani chiang khop mai akum za tang kum mei chia an zur viau to lai na ni chuala nal zai reng thung tlangwal then khat phei chuan nula na khat ai nan la thlang reng ani iwa thau ve I choi chui pur bok mo alo tia kanuya nang poila nal hle mai pugul sana na nge tin opposite chia ka thua nia nimin pi khana chuk thla chia kar le khian ka chuk thla veang afanu khan doctor jir zo ve to a chumilom nang reng chu kan nei do na ni mel atia apple tui nai tak min lo pe ngal zata ilem duem min ti zuya ai du lo ka du to ke kalo ti fata athova kabula chuan ron dinga zanin chu kabula riak ro o kangai theilu tuk chea ti pain ka kuta avuana kama aron thing thia zu in ti athori ma tang chuan a hriat thei nai zetamin enin min wangai lo ve ka ko che poini ron kal du lo ati tham triaka kanui ringota min ngai ni se min ron tlo ve nge yang nia ka thiante min lo muak tuan ombok si alom enge min ko chan ni reng renga kan tia kamal chu kut sei sal chuan azu dal bok kamamo to lutuk chemole iom lo lai ka khor thin zia chu hreom takani tin ka kong hren bagul chu phel rak raka kamita taka en kalmai boka amit menga tang chuan atui hal hle ti a hriat thei engma tilo chuan kalo do topa minron nai tual tuala atopa chuan kan hmui le hmui chu in tong tange nge a chutia kanin fo lai chuan e sikra chuak zoka kanor kianga tinge ruma kan lut don emni ati sapa ka ngoi renga hetia ka omlai hi e sin minron muthut se engtin nge omang ma se ni po kom lo lai mi padang len pui vein ke chumin thei ngil makanilom ni katiril ruwa kain sum du tabik lo ka thok loka ka ding hluaya zo dawin ka poma arum lampan chuan ka kalpui ta ngala kamutui hle aniang ka har chuan khumbula alam clock om chuka en vata jing lamdar kuwa lo pel der to zana kan chena sain kan muthil meu chuan dar ni ari thuak to renga khumbula site te bula chuan bong nu te le ke kaloin chopa bong nu te no chu le khai nei in khuwa le kha chuan office dor ka ngai sia ka chuak tamai karon ho har lovang ni zana wang khan kalom tak zetani ka mangai che ti aloin sia ka ki suka ka thova kain hasok soka bong nu te le chang chu ka in ka ina chumi zo chuan ka chuak ve ta a kongka ka kal thlapa cha bi chu mail box a ka thla ka kan ina chuan ka chuk thlata ani kan pol chu kom lo line har sat nan lo tok na sa hle mai bazar pui kan vai dor kai tam zok chu MZP in an lo thu noi vek to dor pani chi kan chang to veng dang ni se kan omna venga mi lo chu chan kan nei to mang lo bok tin kan sum hai lu na pakhat damdoi vorla chu police le JSC an rana wangin a kal lutuk bok si lo kan naute som pani lai chuan lo man to nge kan chet lak na min ti chezong zelin e vunga polte MZP chuan kho sa ni bermai noksak min ti thin reng boka kom lo ta ka chuan an lo vok lal le na ni bermai kan pol member po min chu sanan nual to a then khat phei chu kan ta nan noksak zuin kan chet lak na then khat
rui hlo tol lama min hek tu le min phat san tu an ni tlang pui le ngal chung zinga chuan lom zual le tluang an nok sak zual kan kho chak sum don pui pulian hek tu po an ni hi an ni ya kan tan lai khan ron tang ve nge nge an report te ka ngai thlak nual nuwa kan vai ho chu pakhat te te in kan min le tur ani chumi ma chuan mi nok sak deuh pahnih chu kan da that ma ka ngai ka tia ka hriat dan chuan ni zan khan lom zual chu bong kon police ten an man an ti in ka hria pakhat chuan alo tia en zui vat tur ani chu ka selmet in ma min lak sak theang ka lo ti zawa chuan bong kon police wa bepop vata anin biak zo nuwa voinan kot puyanga naktu ka central zela an thon liam don ani chu number 4 ba ka proxivon box ni line man sakani ome atia lom zuala chu ma chop ma sak phota tluanga po hunrem chang chu akan kuaria hruai kan ril ruk ta a kain siama ka motor chuan zavanen central zel lama kan tlan tanal nala ka selmet ka tan pui thin chu tar jana kan ti mai sual le nun rong zet mai ani midang tu man anom pui pe lo ani ya ke ro chuan ka en kol thiam veu thung man ro siam chop thiam em mai ni in pa finance sual rona apa jok lungtuma chu hlum tu ani kumsom ni chung zel tang tur konvik ani ya katan khan kumru ka tan na lo ni to nge nge trong fia manglo nui huk huk thin ani kanin mu chuan boya ente itran pui kama mo don tlat katia ina tho sakte chu ka phur zong takalom alo ti supa ma se midang hriat chi ani lo voina tang ron lu thar tur zinga palian vak lo cher lam dewi ngei zong deuh mel pu drugs case awang ron lu tur lom zuala dona kasum don na ka hril thina chekhan min hek tu ani kan poisa kan loss pha nual si nangin rem changi mu huna min zil hau sakla thain ka hria kati chuan ki ei suka thil har sa ni don lo chu kum khuwa ngoi mak tura tia that chu mi hek chi nge chu ka ngei zong takani alo tia kanei tur ken le kan secret ken te chu ei na pak khulua hlua inai tho fel hun huna ifanu chu karon hruai don nia katile a mel atangin a lom ti a hriat hle mai kalom khopang ina chu ka thok zoa ngai makro atia kanin kom thei huna to pawangin kan ho ve tak ngala ni nuwa chanchin thara central zela thi na thleng zel warden suspend ani ti headline a mangin lom zuala toilet chunga in ok luman mu thu le kutur nge ni an rin thu an ron chua tarzana chu che tange ani chu vaitin khuwa kalangai katingal zata kan nau pakhat ne na tu ka vaitin lampanin kan chuak zui ta ngala kan thlem fe nuwa tarzana nu pui hlui le afanu chu aizola kan hruai thla thei shama kan thlen tu ka zela apanen kanin mu tir ngal boka afanua pian ma dewa zel bangzu tani boka afanua mu chu amit tue parol treu mai annu nen po anin soirem le ani mel ma se kum som ni ma chu a mei thaya ngai mel ani zan khat chu kan nau pakhatin PCO tangin min ron bia a boss luanga chu kan nei theita aron tia in hruai thengem kati chuan theang amutui mai aron tia anom na lai ka zota motor pakhatalam turin katiboka inlo zukal puyanga kan ron kal ngalang kati zuya zawa chu motor kengin na chuak masa a in chung nu kan pi ka phona motor ka mamo thu ka hrila iron riak ngal don nia tin cha bilam tir turin min hrila kori kan thlen chuan chair chhezeta anlo thut tira alo lamu hil suk suk boka ti har ro kati chuan tuisik bal trin ni inan lei chu har chiang kher mai phok zet chuan ron menga atal dona phur be ani ti rezui ngal a hoi kual hru hruwa ka mela mu chu meng phar on mai boss enge hetiam in ti ati truwa I sheve kalom war member tanga chuak satlia kan sui ngai lova min chu san no min phat san zui tu kan ti dan po I hria kati maka secret ka pak khuzui tal bok engmo ka phat san ngai lo che boss lom zola zok khana lom phat san che atia
zai ne nei thu soi khai shereng ani lom ni ka ti le a zai chuan do ta hril che ni chu lom zualan pulian ron zin mu thu min hrila ka fiam thu in kan hek don ka ti mai mai ni kha ati zung zunga mela do reng reng su in sum don na kan ti chevek don pulian po zela kan tan tir mak don in latlu se khopang iti ani kha fiam thui soi wangin kan in sual don em ni zai chuan alo ti ta ama khan zai mela mu lo wanga soi huai ve ringotani chutia ve tia hriat nuwa chuan a hlau thong mit meng vel chu angei kher mai zai chuan do he ro pui si min man chan po khanang ma min hek wang ti ka mel hriat bazar che esimem barin min hril vek cheng zai hlo ni kha ti paina nekrita chor mai cher chop chuan an tlurum ruma a chui zui zot boka an tung tho le a member kal zong zong chuan an hnek liam liama boss min sei salum lo ram ro ati pura a mai chu sen koi zuk to a muye kak zau hle bok a ha bal nual boka a soi chin hriamo ke chu ka soi sa pe lo leng ki ra zuan thak mai ka fin thak zokin karing kalo tia ka chu san daya arile chok chok thin bok inaka ho tanga kar ni chung chu zan tin mi kan sokani bermai angal kan rol sak thul chutiang chuan hun kan mang deuh reng thin zana pi khuma ka kai deuh zia bok ka tan chung kan pol chung thil fel lo tam tak kan boi pui ngal char chara chung kan thil boi pui tam zo ka chuan MZP president evunga enrol na sa hle evunga enrol dan hiram le namtan tianga in chal si in ama ham thatna tur hlira ti ani bok chung kan thil fel lo tam zok chu kan ti fel duak to a maba kero kan nei ko hle thung ka phone na lo ri ral rala hello esikania iron chu thu min hril mi lova aron tia ka then suka nia kalo shelok bik lova ka ti maya lo lengla zanin chu aron ti le a khai i chung tan min ngai thei lovang ka buai dewa kan lein bele don nia ka tia phone ka da ta daya soi neu newom hi chuan engemaw takalo thin si point min rin lo san nia ka ngai mai ka bengai lova min bengai bok hek lova keima ni buai buain kan buai mop reng to mai ani kan sum don na lama kan bur le ngal chata zan kha chudar sari pel hreta phone call ka donga rang ka chak keziriat zetarit kezini te then ran pali ron thlen don thu le a khulna tur poisa nen tuiriala muak turin kan ejenin min ron hrila zawale ruat fela ka hruaya zingdar ni vela kan kala atuka andeli kalpuina tur ticket kan ti fela zana karuma ka oma phone in deli lam ka bengala o sarmanos idammo Moses kania ka hanti chuan hello Moses idammo min ron ti chula kadamalom naktuka deli kan ron kaldone zawale nau pakhat karon hruayang katia engzat nge ni dona aron ti fata noi somnga man hu vela niang kalotia interesting hle mai tranpui theina chekane angem aron ti le a angai bok khamule custom lam kha kaloti nui hu khuk chung chuan engma hlausu afel ngala ngai ro chundar sompania airport a kanauten an lo mu kang cheu atita a pumano saipugul sanjar kan mel hriat mano jewelry ti nei tupa india ramatlereu siam lamalian le hlunlar berania aunau pa Union Ministry of Custom manibok tin ama shim hi central sarkara thil ti thei takani bok asum don na lai ni miau hek hetiang smuggling lam hi aru kina khoitel lo thei lo ani ti chuan kan tum mangin tluang takin kanin vom zo le maya anu thakhat vela lunglu gram zariat zetarit le lian kan keng le a chumi nuwa silai AK47 pariat pistol panga M23 pathum te chumani pura kan thon lut le a khochak lama damdoi mum kan thon lut reng boka nose powder kan cholutin proxivon kan supply reng bok kan chete lem lo
aizol kho pui lun lai lutuk si lo a hulum she phak sia in mun le in ding lai kaleya kan vo thiat veka pugul sana architecture engineer in min design sak boka lian le nal zetin kan save talu a kan poisa nei danang zel man mo mi lovin kan sa chho ta bek beka zan khat chu kan nau pakhat din sang chu chiang lo zet hian ron lut truang truanga boss ka hre thoi to asin irin dan kha dik ngei bokania o aron tia ka phok sha mai engtin mo ka tivata khaminia kalve ka thian pa pakhatin min hrila lom e vungnau thian pa atiringota chuan kalau tivata karon hruang o atia tuna ron hruai vatro katia zawa ka autur tuara karuma chuan zawa ruat fela din sang ron hruai chukan thu thapa zoom to chi kan chhop lang boka chuta ron hruai pa chuan ate tin anin sual thu ka hringota abak ka hrelo athin rim thu le a mai bal chorul ngei don ani ti nein thro san sakhop mai kalo vui pui ve boka i hun rem chang nei huna min hroi ve don nia katia atia zawa chuan zong chepa izak na nge alo tia atin uai mana zau in beng dai ro kalo ti vata seizom le in ti chuan khaminia central zela ron kalni khan an mel hriat pakhat zailerina kal thu ron hrila aron ho tur nen kanin hmuwa james chuan ngai damte dil vela zuin ho puya asoma kan ho konga te chuan anin ti buai chungchang te an soi chowa james ana motora khala abula michaela thua anung si ta kele james thian pa voi ni vel anin zui ka mu to pakhat le ji manen kan chuanga kha ruangan charna thlang central jail lam nai in pakhat a sen chi an zorna khan zu kan lei chowa ti chuan a chhakkalwa ta khan kan cholta a kan in hnem tlang hle ke ro chuka pumanom lo wangin ka in tamwak lo michaela po khan no ruk zet chu inin ka hria khatle chan ve kan fai vek chutia kanin zo to lama chuan michaela kalwa ta thu chunga ti siam lai chu james thian pa chuan hnung lama tangin aron kuai lu thuta kora hnuk lu ta kei phei chu ka phuzok james chuan that ngei ro adam kho chu chuan kan ta na thalo zok alo tia chupa chuan a shoka chemtelian zetina zaita shoka athi sen po per chuai thei ka maya min ron per ve bok athi chiang ti an fia nuwa kalwat bang ngeng khan an thutir ta ni ati chuai raya asoi zo rual chuan a richora a thutna tang chuan a let thlatopa zau du tok ro kan lama tang ani to hi kalau ti vata nep sa zu lutuk he pa hian michael an zailai musi in police a report du lo atia athin remain se ru noka kan hrialom ma se hei min hril hriat vek to hi din sang i thian pa hi hroi hola engma sei chuak suang cheu engemaw thil a thleng ani vai chuan kan chet lak dan tur chui hriat vek kha lo hril fiang che katia rang takin an chuak zui ta ngala kan da thanga lovang mo zawan thin rim zeta ti chuan o kan timol pho ma sa photang abak chui hriat vek kha central zela thil ka ti thei ti hriat kha katia lotling lo ta se alo ti chuan keima nge hian ka chan somang katia angoi ve ta hle ti chuan kan voice record kan play non le nuwa envelope thunin kan naute chu police outpost pakhatan mailbox a thon turin kan tir ta ngala ni aliama engma kan la hrelo khuwa var le a chuta zet chuan kan thil ti chu hlotling ta tharuk liam ta thian char michael zorem sang that tu nia pu james thanku nga le thian te pani manan ni ti chuan ron chu ta chuai mai evunga mzp president lui tun nai lo karo rel lai party zoma youth president chelmek unau pa ania wangin thom ring zual viau ko thule thil dang thom kan nga mek lai chuan james thanku nga le athian pa zel atanga tlan chuan tum chu che sualin zel nung lam kham sang zet mai
metar za somnga vel zeta sang lung khok rok tak muna an tlalum James thanku ngale rorel sakhi mai kala thi na ku thlak tu te kha an ni ti ne na in ziak takuwa kan nui ver ver kan nau pakhat ka tir wang wanga ka thian pa ka tan pui thin tar zana chulom thu soinan eitur le thil dang azuk peta wang wanga